ole tun tuma chuan noodles chum kalon ei dona a to pleng min en sak don nia chuanin ka video te min en saka chuan like te comment te min pek sak thin awang han awan kalom tak zeta chuan ka video in lo en zel don nia sa thalik tuk tilot tuk marcha hmui ka tela Mr. Noodles chuma hian a tui du tuk sa box le thak box le lum lot tuk
nole ke zo ta a chuan like share subscribe kha min tih sak zel dawn nia